pakhat kan sawi a, kan unau zinga pakhat chuanin thil a thil a rawn hrethiam chho tan a, ka pa hi midang pa te aiin te deuh in ka hria a rawn ti a. Chumi lo an sawi chu thil hi kan hre chho zel a, kan hre chho zel a, kan nu leh pa te hi An lo fak kim bik lo hle kan hre chho zel a ni. Chu chu dawt a ni miah lo a, thalai tam tak zingah pawh ih rawn sawi awm thin. Ka pa in chutiang chuan min tia, ka nu chutiang chuan min tia. Nu leh pa te tan tur chuan hero vek an awm ta, an rawn chhang chho zel a. Thian te pawh a ti khan ka pa hi lo fak kim bik lo, ka nu pawh lo chuti ve tho a, ka pa pawh tiang chu lo ni lo mawle tih hi lo theih loin hriat chhuah hun an nei thin a ni. Chutah chiah chuan thalai te hianin nu leh pa te hmangaih hi a dal duh khawp mai. Chuanin an chhang chho zel a nupui pasal nei tawh te chuanin min zawm tawh lo phei chuan ti mai a, mahni a thawh chhuah kan nei ve tawh chinah phei chuanin kan nu leh pa te kan hmangaihna hi a pawn lawi tawh em em mai le, a lang mawiin kan ti mai ta. Va hmangaih ta tak tak a kha nei har tawh a, buaithlak tawh em chin chu buaithlak tawh tih nei awl khawp mai a, chu chu lo inchhung ve ula. Chuanin fa te kan lo nei ve tawh chinah phei chuanin putar putar lo nei tawh phei chuanin nang pawn lawi hi awl khawp mai, hei langsar deuhin kan duat a mahse a tawp chinah hian peih loh chin kan nei thin a ni. Chu chu fate mawhphurhna nu leh pate hmangaih ngai te ka rawn sawi duh na chhan chu nia. Engvang nge nu leh pate kan hmangaih a, lehkha han sem a, han inziah deuh ka chak khawp mai mahse hun a tlem em mai a. An chhahna tam takah chuanin min enkawltu te an nih avangin tih te, hetiang khan kan sikul kalna te min tum sak a tih te an sawi an sawi a mahse khang ho kha an rawn chhang chho zel a, min enkawltu ni lovin keimahni kan in enkawl ve thei hun a rawn thleng a, chutah chiah chuan hmangaihna ka dai dawn a. Tin, kan sikul kalna min tum sak tu a tih ringawt chuan sikul kan kal tawh lo hun a lo thleng a. Thalaite zingah nu leh pa te va hmu chilh ni lovin ka nu leh ka pa te hi an lo chhun duah bik lo tih va hriat chhuah hun hi a awm thleng a. Chutah chiah chuanin nu leh pa te hmangaih ai chuanin a a chan tawk a ni kha, a rawn leh vah se tu kha tawh buai thlak em mai tia tih en ziam kha khami hun kha a rawn thleng thin a ni. Chutah chiah chuan ania, engvangin nu leh pa te kan hmangaih ang tih hi buaitlai ka rawn sawi buah chuan Kan nu leh pa te kan hmangaih chhan tur chu kan nu leh pa te an nih vangin tih hi hmel a pawimawh khawp mai. In chhang chho zel anga, in pian chho zel anga, in inhre chho zel anga, nu leh pa te khan hmangaih ngai tur chu dawn. Kan nu leh pa te hi an lo famkim lo tur chu an lo buaithlak ve tur tur, chutah chiah chuan hmangaih ngai tur tur ta a ni. Chu taka chu pawimawh em em mai a, a hma ho chu kan hmangaih chhan taka kha a hma kan lo ngaihṭhat lutuk avang lo nih chuanin khami kha lo nih tak si chiah khan hmangaih kha a dal ta a ni. Hmangaih miah lo, hmangaih duh hi a hau khawp mai a, hei min lo veng pawh te pawh duh miah lo chu duh tui thei tawk lo ni tawh mai a, hnuai thlak a thei hlauh a ni ru leh pa te ah pawh kan hmangaihna a dal tawh chuan a hmangaih duh thei lo, engemaw chen chu tih ve thei a a buai thlak chin awm tawh thin, mahse a tawp awm nge nge a tawp chin awm lo a, a tawp thleng a kan hmangaih thap theih na tur chu engvang nge ka nu leh pa te kan hmangaih ang tih kha hriat a pawi hriat a pawimawh khawp mai a, chuvang chuanin han inchhut vang vang lo tunah pawh hianin ah keimah te pawh hei ah han chhut ta ila nu leh pa te buai thlak lutuk deuh na chin an awm ve tawh tho a ni. Mahse khami kha ka lo hmangaihna chhan lo ni ta se tunah chuanin kan indawh danah khan hmangaihna awm lo tan dawn a ni. Hmangaihna awm tawh lo chuan buai thlak khawp mai. Mahse chu khatiang ni lova an. Khatiang lo awm pawh ka nu leh pa te ni se chu ang ka hmangaih ngai ni tih thinlung kan lo nei lawk sa chuanin hmangaih hi a pum ve thei tlat mai a ni. An buaithlak pawh leh kan ngaihtuah maw a ti mai teh ang. Khatiang zel khanin hmangaih an ngaih pawh leh an hmangaih kha an pum zel ta a ni. Chuvang chu chuan thalai te biakin hei high school kal lai ah phei chuan nu leh pa te tlem a ngaihsan loh chho hun lai ni ta ring a, hmangaihna dal chho hun lai. Chutah chiah chu ni thei tawh ang vak lo, i pa kha tlemin lo. A mi te mi pa te aiin a lo chhun vak lo tih kha i hre chhuak mai thei a, i nu pawh mi nu te ang lo ni chiah lo deuh tih pawh i hre chhuak ve mai thei. Chutih hunah chiah chuanin hmangaihna kha tih dal loh tur kha mi vang tak khan hmangaihna ngai sawt dawn. I upa tunah phei chuan a upa tunah phei chuan a la buaithlak sawt dawn. Nakinah pitar putar a nih hunah phei chuan kha mi ka hriat chhuah takah kha a nasa dawn tawh lutuk a, mi hmangaih ngei ngei ngai tawh ti kha. Chu chu. Fate kan nih hna, nu leh pa kan nih chhung chuan an thih tawh hnuah chu tih tawh lo a, an dam lai chuan kan tih rang rang tur a ni tih kha ka rawn sawi ni. Mawle sawi tur tam bawk mai mahse ka duh tawk nia aw.